Ninununga thil thlengte bung somna buaina hun te naw zok chu khongai na kong khar ani ma a buaina hun early writings pek somthum pathuma chuan he thu hi kan hmua buaina huna intran huna chuan tharau thiang hlimin kan khat to anga nasa zokin sabat thu di kan tlang au pui don ani he thu hi kumsang khazariat somli pasaria asoi ania chuti lai chuan sabat sera iswa lo kal le na ngak lel taka thlir tu te chu mi tlem te chau an la nia an zi nga ro ro po hian sabat ser chu pathian mi te le ring lo mi te dai dan na atana thil poi mo tak ani ring chu mi tlem te chau an la ni le ta nga la tuna chuan he a thil soi hi alo thleng dik me ka ni ti a hmu thei tran ta a buaina hun in tran na ati hian shemna berbu te le buak ani hun tur a kok lova leibuak ani ma hun rei lo te chung a soina ani zok heti lai hian krista chu van biak buka ala bokang chuti huna chuan chandam na hna chu khar ani anga leya hian buaina alo thleng anga nam sang sang te chu an thinarim em ringot meidon ani ma se van tir ko pathum na chuan ati tur chu a hlen chuak thowang America rama hian sako zalen na ti to palani don pathian dan hi setana man ruwa te mangin engma lo anga siamalani dona sakho zalena ram tia kan lo chuan ve em kan rama nge hian chu zalen na chuti top aniang sabat chungchanga hian in hial na men lo tak a chuak dona chu chuan khovel pum hi atingingang boina na men lo takin pathian mi te chu a hmuak ringa kan ram hian a khwale tui zong zong te chu chol karni masaber ser turin ala ti lui thuai dona chu tiang chuan in thiam lo na po nei mia lovin mi te chu an chia le thashia nein a phal sak lo chungin sabat atana an puan chop chu an ser lui ti rang 7 Adventist se chuan ni sari na ni sabat chungchanga in be na hi an ral ban san mei don lova America ram sarkar shwai tu te le ram dang shwai tu te chuan an chapo na awang le an thil ti theina lan tir nan sa kho zale na khwa khir na tur dan eng mo han la siam don ani America rama protestant te hi tharau biang na ne na thok ho tura ban phar chuak ma saber ber tur te an nia an ni le rom ko shan in kara khichat zaw le thuk tak om to po chu do zum le ani theinan an ma ni nge hian an kut anon phar chuakang ti chuan heng pol pathum te in zom khom na hnuaya hian America ram chuan rom ko shanin mi puite chia le thashia na rabbet zonga thil alo ti thinang te kha ati vele don ani ko shan le sarkarin pathian mi te an do ronang kan ram ro rel tu ten thu pe kan chwa le pathian ni thiang hlim a za lo zia ti lan nana dan bo chepain a siam chop chol ni lem chu choi sang tura dan a siam te zom ve du lo tu te zong zong chuan Roman Catholic ko shan le sakol lem Protestant khovel tang rualin ti du dana an chelek chu an tuar don ani chu tiang sa khopol pathian vau khan na thu cha te ngai thadu mia si lo ho te chu bum na chak tak hnuaya omin sarkara thu nei tu te nen an tang rualanga mithiang hlim te an la ti du da ang Protestant ko shan te chu pathian thu pek zom tu te ti du da turin pop nen an thok ho don ani beram no anga nun nem nia lang sarkar chuan dragon ne na tang dunin pathian thu pek te zoma iswa sha tir na thu nei tu te chu han la dawang kaushan chuan a thil du ti puitlin nan sarkar thu nei tu te thachak tak chu adi langa hemi ko nga hian Roman kaushan le Protestant te chu anin pum khatlat don ani rorel tu te ma a hun nununga cheng te chuan thu tak tran tlat awanga ti du da na tor omzia chu enge ani ti an la sia ang thu boyrem na hmuna te chuan diklo taka rorel na chu ading changjok thin dona rorel tu te chuan pathian tu pek zom tu te thiam thu soi chu an ngai thlak sak ve du tat lovanga achan po thu pek pali na tranzonga hnial khan an ron siam te chu an chan thei don lo wang ani dan kan neya chumi kan dan ang chuan in thinge tur ani ti in an changang pathian dan hi an ni chuan enga ma an ngai ve lova kan dan an ti mei chu chungnung bera an ngai top me ani he mishing siam chop dan zo tu te chuan du sak an hlo anga chuti lain chol ni lem ser ve du lo tu te ero chuan du sak an hlo lo hle thung don ani
rorel tu te ma shoi kan ni na thu boya te chuan kan dik na chan vo te chu pathian du dan ne na ain su boy ani lo chuan kan thlo thame tur ania kan dik na chan vo hum him na ni lovin kan ta na pathian dik na chan vo hum him nan zo kan be don ani Adventist te chuan mu sit an la hloang ma sa nga tang to a pathian mirin omte lo phia ru thin tu mi fing ver vek takabok khan tu na po hian pathian chi a dan zom tu te chu hele atang hian ti bo vek dan kong ala zong renga hausak na fin na le khathiam na te chu midang te mu sit nan an la mang do na rorel tu te pastor te le koshan member tam tak te chuan pathian dan zom tu te chu an phiar ruang tongka le thuziak mangte chapo khum na vona le nui so na te mangin an rin na pai thlak sak dan kong an zong don ani Bible lama kan translate awang hian entik huna emo chuan phatsan tu anga ngai kan la niang khotla nga swal na alo punga chu chuan ro rel na mu mal lo le hlem hlen na chi shang shang a hring chuak anga chumi awang chuan le ya hian pathian ro rel na chu alo thlen pha bokang thil mak le om lo deuh mei chu heng zong zong hi Bible in sabat a soi joy moi tu te awang lo thleng ni in an ngai dona dan le thu pek ti che tu van tlang mel ma an pu le hlau don ani an chia le tha sia na te chu lu lul na ngol tot na le thu nei tu te mu sit na an ngai sakanga sarkar za lo taka che thina nga an pu bokang chuni thalo taka an chia le tha sia nein a shil anga zam mia lova pathian rongbol tlat tur zong zong te chuan huai sen na nge na nun pathian le athu siat na an mamo hle dona a chan po pathian lakarin om te chu ti du da an nianga an thil ti chan te chuan mi te soi sel a hloanga an thil ti tha tak tak te chu ani lo zong hlira soi anianga an hming te po a chuan che zonga chu asak ani bokang ti du da na chitin reng Isua zirtir na nuai bo vek khopa Roman Catholic Oceanin Protestant te ati du da ai na sadei khan Protestant te le Roman Catholic te inkop chu an chen na zokang Satan na chuan mai kor sang tam takaneya chung te chu pathian lakarin om athu pek zom tu ten an chia le thashia na an man theilo nan an chunga hon na laniang tu na thil thleng tur in mung mek te hian min barak hei tur ani shan lova thil rap thak tak tak lo thleng chho zut zut te hi makkan ti tur la ani heklo an ke bol hlo taka pathian dan rap shwal tu te hian Isua musita phatsan tu te rilru ang tho kha an bua in thiam lo na rilru pakhat ma nei lovin an pa setena thil ti ang chu an ti vele don ani rilru thar puchak te le thu tak zir du apiang te chuan kaushan masa te khosak dan abik takin Pentecost ni le anuwa thil lo thleng zuita te khaziro se tirko te thil ti bua pola le tirko dang te thil ton sang sang inziak te hi uluk takin zir ula an thil ton ang hi pathian mi te chuan an paltlang vele nge angai don ani leila matanga tranpuina om thei zong zong te chu chut cha vek aniang sumle pai kan khol khom te hian lutna engma anei lo hun a thleng thuai dona sakho chin chhiana nei lo te chu thil an le emo an shal emo phalsak ani velo na tur thu pek chu ani huna chuan kan thil nei hlutam takhi chuan omzia anei to lowang he vo khana thu hi khovel hne na puang thuai thuai turin pathian chuan tu na min ko ani kan thil nei te chu engzat ma kan shal thei lo hun ala thleng ngei dona mi tu po sakol chin chiana nei lo chuan thil a le emo a shal thei mia lo na tur thu pek chu alo chuak thuai dona chutiang thu pek chu mani deuh khan California po an puan deuh ti ti to nge nge kha ma se kha kha chu thlipali te phel alani don ti min shillok tu chau ania ke mani hi kan la in pe miaw lo awangin chung thlipali te chu van tir go pali ten an la chet la tri zok ani kan tho phut ngai na oma chumi kan tho zo huna van tir go te chu an thli chet lai thla ti ran nianga leichunga hian thlipali te chu atle to don ani setana ne na indona ro pui takal mek hian atoplam a nei ta a pathian mi rinom ten leila matanga tranpuina engma an hmu ve the to lo hun po athleng chep to ani leya thu nei tu te thu oya pathian dan bo chiat an du tat lo awangin
thil an lei emaw an hral emaw phalsak ani tawh dawn lovani setena chuan chu ei tur le silfen tur an tlak cham an hlawanga pathian dan te chu an la bo cheve em ang ti chuan khovel pum hi kathu hnuaia om tawh dawn ani ti in a soya mi then khat chu an rin na awangin tan ina khung an ni mi then khat chu lalpa sabat an ti bur ban du ve lo awangin tan ina khung an la niang thu tak hum hal tu te chuan chol ni lem Sunday hi an choi san ve du tlat dawn lo awangin an zinga then khat chu tan ina khung an nianga then khat chu ramdanga saltangin an omanga then khat dang le chu sal anga chhor an ni bokang tunlai mihring te ngai tawna atang chuan hetiang thil hi thleng thei om po ani lova ma se pathian tharau chuan a chhuah san miau to awangin pathian dan te hotu setena khwa khirna hnuaia an om ta thunga thil mak le om lo tak tak a thleng fo to dawn ani pathian trina le hmangai na chu an thinlunga tanga lak kian ani huna chuan an nun rong thei hleang Krista minga wanga tuar tura kau kan ni ani chuan naupang te ten an nu le an pa an ring em ang chia hian pathian ring chungin tan ina po kan lut ve mei thei tur ania tun hi pathian rin na nga dan kan zir hun chu ani e mitam tak chu ti hlum an niang kan ta na thil thaber mei chu pathian ne na inzom na nget tak nei ania thu tak tran awanga martyr tura min du lo ani chuan thu tak lama mitam zo kan hruai theina tur kong ani wang ani ngeyang mitam tak chu tan ina khung an nianga mitam tak chu an nun na hum him nan khopui atangin an tlan chhuak anga mitam tak chu thu tak tranin Krista tan an martyr bokang kan ma hian torna kan ma chon zui zel tura oma pathian dan kan hum hal awangin tan ina te khung kan nianga kan thil nei te le kan nun na hial po kan la chanang mi te chu pathian dan bo chhia a mihring siam chop dan zom jok tura phut an la ni dawna pathian lakarin om tlat thlang tu te chuan vau soichia le khap be an la tawkang an nu le an pa te an u nau te an chhung khat te le an thian ti ngei poin an la phat san dawn ani martyr masa te huai sen na le tor chelna ang kha chu an din hmunanga kan din ve ma chuan kan nei kher atu ran ri lowanga ti du dana chu alo thleng le dawn ani phot chuan huai sen na dik tak lan tir thei turin mitin hna khongai na pek vek aniang zirtir te po kha martyr an thi a tul hun a thlen ma kha chuan martyr tura huai sen na le tor chelna pek an ni bik lo ti du dana hnuaia din nge tlat dan iswa tran puina lo chu midang tu dang tran puina ma kan be se tur ani lo ti kan la shedona kan thian te ngei po in min la phat sanang melma ten an bum thluk to tla tawangin kan chung khat te chuan pathian rongbol nia in nga in min la do dona kan rin na chu kan phat san mial thei be sein mun har sa le shom tak taka min la daang nima sela hetiang hun thim le hlom taka hian Krista kuta kanin da tla tonia hetiang buaina kara din nge tlat thei dan kong om chun chu Krista ne na inzom na nge tak nei ania isua thu tak om chu mi na dong ngei turani chu thu tak chau chuan tharau momo te aposhuk sak the ani khen be om Krista kan fel na Krista ni bok chu tharau ril tram ta na in ngang fak na om chun ania he thu tak lai pui hi mi te kan ngai sak tir te huna chuan thinlunga rin na be se na le huai sin na alo thleng mei do na ni mitam tak chu an rin na awangin an in le lawa tanga chu an ni dona nima sela Krista hena an thinlungan peka akhongai na thu cha chu an dona an ai o tu le rin chan pathian fa pahne na an chol ani phot chuan limna in an khat thei don tho ani ti du da na chuan pathian mi te ati darang mun hrang hranga lalpa sabat ser tu te huat na alo la chuak dona chuti huna chuan pathian mi te chu do tu te anom lo na hmuna an pem di po ala chulang pathian chuan a fa te chu miswal te thil ti awanga an hu hangin omzia a nei theilo na hmun le an nun ader thon na hmuna om reng turin a phut lo zale na le nun na te hi din hmun la oma din tirani huna chuan nun na thu hriat du tu te om na hmun le thu shil a rem cha na hmuna kal me a tha anga chu kan ham that na mei po ni lovin kan ti ngei tur ani zawk nge ani
Pathian mi te chu ti du dana awanga ram hrang hrang an kaldar hun a thleng thuai dawna zirna fam kim nun peng hrang hrang atana masawn na tluan tling lo dong to tu te chuan rem chan na tam tak an neyang ti du dana chuan pathian mi te ati pum khatang ti du dana thlipui chu kan chunga aron tle tak tak huna chuan beram dik tak chuan beram pu dik tak o chu a she dawn ani mani in phada na thok tu te chu bo to te chandam na atan man an nianga tin beram huang atanga kal bo to te po beram puro pui zui turin an ron let le dona pathian mi te chu an in tel khomanga in pum khat tlatin mel ma chu an ma chonang din mun hlom taka ding tlang an ni ti an in sha ta wangin ro pui ber ni in chu a in hial na po a om to lowang buaina chuan pathian ron in rol na atilang chiang thin ma sa nga ta to lalpa chuan ami te hne na a hna tho dan alo hriat tir to thina khovela thil tleng te hi a ngai ven em boka buaina lo thlen chang hian ama chu ron in puangin setena thil ruwa man te chu ti chhiat ani theinan a ron in rol thuai thin mihring te nuna hian a ron in rol nge ani ti chiang taka alan theinan ram chhunga te chhungkwa te le mimal nuna te buaina a thlen a phal ve fowa ti chuan Israel mi te hna khan pathian a oma ani chuan ami te chu vengin a chan tlat ani ti alan tir thin pathian dan poisak lo na chuan khovel pum hi a fan chuak don tak ngiala alana ami te chu an mihring puiten hri oman tor tir huna pathian chu aron in rol thina ti tak zeta ami te thungtai na chu chhani na om thin a chan po ami te chuan an thinlung zong zong in ama zong se an ma ni chan chuak tu ani ti hria se adu wang ani hun enge moti chung chu ne chhia tu ten pathian dan thiang hlim hre tu te an ra be phal sak ani dona pathian chuan setena chu don hmang mi dik lo taka pu thin tu le tual tha ching taka ni ti alan tir a phal saka ti chuan ami te hne na hnung ber chu chiang le zual ro pui le zual le fam kim le zualin alang thei don ani torna chuan pathian mi te ati thiang hlim khovel puma hian buaina alo chuak thuai dona mitinin pathian hre tura an zon hun ala thleng don muang man kan ni to lo pathian in a ka ushan hote a hmangai zia chu soifia phak lo khopa thu ka nia aro chan te angai sak zia poin to pin tai a nei lawang a ka ushan chunga hriom thlen tir a phal chan chu alo thiang hlim theinan ama om reng theinan le a that na tura ni ti a hriat wangte ani leya a rong bol na atran don le a khar don hnaya pathian biakin a then thiang hlimang khan a ka ushan hi ati thiang hlim ve dona ka ushan chunga fiana le torna a thlen tir chan ber chu ami te nun alo thiang hlim zoka khovel mun hrang hranga cross ne tu thu tlang au pui tura chakna an nei theinan ani hri omna te cross te thlemna te melma te le fiana chi hrang hrang kan to te hi kan lo thiang hlima van rama seng khom tlak nun kan lo nei theinan pathian man ruwa vek ani